Awle, hei zan ila Pi Roziki, Pi Rozikpuii, Bualpui vi kawmna hun tha tak mai kan nei leh dawn a. Kan thu rawn sawi tur hi a tak ngei a tawn, a tawngtu ngei Pi Roziki sawi kan ngaithla thei dawn a, a chungah pawh kan lawm em em a. Tin, hemi channel lo entu zawng zawng te hian kan khua thil danglam leh thil mak danglam te thleng a awm chuan khawngaiha min lo hrilh hria a, kawm an duh leh duh loh te min lo zawh sak thin turin ka han sawm hmasa cheuin ka han ngen hmasa cheu a, ka number chu 6009 107 911 a ni a, tah chuan min rawn call i theih chuan kan lawm khawp ang. Chuan hei Pi Roziki hi a thil tawn hi hmun hrang hranga a tawn thil tak tak vek a ni a, i kum la rei lo te te, kum 27 chho te, kum 12 te, kum 21 te a ni a, khang a thil tawn te min hrilh tur khan kan han sawm ang a, a sawi hmasa ber tura kan han zawh duh chu Chengkawl an chhit zana an thil tawn khami kha hei khawchhung zawng zawng pawn kan hria a, a hlauhawm thu te pawh an sawi a, anmahni mai ni loin mi hrang hrang te nena chhit an ni a, amah hi kan han kawm bik dawn a ni. Le Pi Zik in chengkawl khawrh chungchang kha bul thum atang khan chiang kuang deuh hlekin mi an hrilh teh. Nia, mite hianin kan hlawhtlin thei thin avang hianin min hruai ve rawh u an ti thin a, Chuan thianpa pakhat kha hruai kha a chak ve em em a, chu chu kan han sawm ve a. Tikhan khutah thingkhuang chhuah thlang ah khuanin khuang thili maw khami hnarah khanin tlaiah khan mei kan chhem a khua kan han nghak thim a. Tikhan anni chuanin Kan pa te kha chuanin engmah thawm riva chu an ngaithla chuang lem hlei lova an hre lo nge ni kei chuanin ka hria a. Lung bang li chung atang khuanin a ri buaih buaih reng a, tikhan eh kei chu ka ngaih kha a tha lo sa hrim hrim a, chuanin eh khua kha a lo thim ta i chhit tawh ang u hmiang kan ti a, kan han kal thla kha ih Khumi khuang thili thlang kawngah khuanin Mausep lampangah khanin kan kai phei ta a, tikhan kan han kun tan chiah tih khanin ih kan thlang lung bang li atang khanin Mausep chhuan khu kan chhit chho dawn a, tikhan kan han chhit tan kan han kun tan chiah tih khanin Ih min rawn au khum ta, a rak nasa khawp mai a, tikhanin ah kun leh ngaihna pawh awm tawh lo khanin hlauhawm thawmna lutuk mai khanin min rawn nang ching ta a, chuan hetah Mausep tlangah khitah a tlan chho a, ka hriat danah chuanin thli vawi khata A rawn tleh phut, a rawn thaw phut ang hi ni ber hianin ka hria a. Ah ih, tikhan khitah tlang lam atang khanin eh a rawn chhuk thla a lui kamah tikhanin min rawn leh khalh a. Ah, kan hlau khawp mai, kan tha te kha khur a. Tichuanin ih ah kun pawh kha kan kun ngam tawh lo va, chuan hetah Engtin nge kan tih ang kan tia lui kam keimahni ram lampangah khanin ih han kal mai dawn ila a remchang mai bawk si lo va, chhak deuh atang khanin keimahni veng lam pan chuanin hnung tawlhin meichher hma lama kengin tihian a hnung zawng tawlhin kan kal ta a, amah phei chu kan hmu thei lo ta, a hram nasa lutuk a. Chuanin i haw mai ang u kan tia kan haw san ta. Umm a nih leh maw? In hmuh a thawm in hriat chuanin i tia hma zawng pawh a kal ngam leh in hnung lam hawi zawngin a thawm awmna kha in hmachhawn zawk tihna a ni maw? Aw A rawn beih thut cheu in hlo vang khan aw. Tikhanin Tuipui Suhlah karah khan awm hianin kan hre tlat a. Chu chu Tuipui Suhlah pawh kha kan han thlir a, mahse engin amah tak phei chu kan hmu chuang lo va. Kan pa khanin Tuipui Suhlah bulah hian a awm a nia a tia. Chuanin keimahni chu keimahni veng ram lamah khanin hma lam zawnga meichher keng si khan Hnung lamah khanin kan tawlh chhuak a, kan pathum chuan kan inchelh khawm deuh a maw? Mahni ni pawh khan kan kal ngam lo a nih chu. A rapthlak lutuk a. A nih chu. Nia, hei hi an sawi kan hre ve a. Naupang pawh kan ni tawh lo, kan tlangval tawh a. Chutah chuan an sawi hi kan hria a. Tunah a tawngtu ngei te ka atangin kan ngaithla thei a, a lawmawm hle mai a. Chutih rual chuanin In ram riahna ah khan nang pawh i nula tawh niin kan hria a, in ram riahna ah khan in thlam ah khan thil eng eng emaw kha in tawng nasa hle mai tih hian an sawi thin a, khang te kha a tawngtu ngei i ni bawk a, a bul thum atangin chiang kuang deuh hlekin min han hrilh teh. A i keini chu hna kan la thawk ngai lo va, tikhanin ka nu leh ka pa hi hna thawktu an ni ta. Chuan nau keiin ka awm a, tikhanin ka u hi a thiante nen buh tuh khan an inlawm a, a tir berah chuan Naupang chum tak mai, mipa naupang chum it awm tuai deuh mai hi kekawr pawh ha lovin saruakin tikhan an lawm nu khan a hmu ta a. A nui nui a, engatinge i nui i nuih an tia. A, a lawmawm reuh em alawm a ti a. Chuan Khatiang ang khanin buh tuh lai atang khanin hriat a lo ni tan tawh a, chuan hun aw. Chumi naupang chu khawnge hmuh a i u lawm nu mi hrang daih in tih daih maw? Aw, kan thlam kawtah, kan thlam kawtah khan a hmu nih chu an buh tuh in maw? Midang chuan an hmu ve lo va, amah chauhin a hmu nih chu. Aw. Chuan engtin nge i inram riah chho vel dan te? Tichuanin hun a lo kal zel a, buh tuh a lo zau a, lo thlawh hun a nia. Tikhan i buh seng a lo nih khanin nau awm turin ka nu te khanin min hruai lut ve a. Chuan Ka pu ka ni pasal hi kan buhseng ramriah chuan a ke hi panchhia nasa lutuk a vei ta a, chuan kuampui ah sawn an awm a, ka pa khan a ngaihtuah em em a, chawlhni hian a leng phei ta a ni. Ruah kha a sur nasa lutuk a khami ni khanin Tlai lamah khanin ka pa a lo haw har bawk si, khua kha a thim a, dawn tan mai a ruah kha a si seng seng reng a, thum hi a zing pik pik mup ta a, tichuan kan thlam luhna kawngka thlang lam chungah hian hei a rawn tum thla nge ni a, lung a rawn vawm tih ka hre chuang lo ta. Tun hnua ka ngaihtuah hian amah ngei kha rawn tum thla nih hian ka hre tlat mai nih chu. Tikhanin thlam nena inzawm hianin ka pa in hrui a siam a, tah chuanin Pasuar hi a awm bawk a, chumi zawhah chuan a rawn tum thlak zawh hnuah chuan Pasuar rah hianin a ban te kha a rawn vaw ri vel a, tikhanin ka nu khan a va chhuak a, a va en a, engmah kha a hmu lo va, a lo lut a, an rawn ti leh thin a ni. Kan hruiah te khan an rawn tum vel a, khati khanin an rawn ti ta a, chuan ka pa kha khawthim hnapin a lo haw ta. Chuan maw? Aw. I pa rawn haw hma chuanin hmeichhia hlir nge in nih mipa an awm ve em? Awm lo. Ka nu hovin kan awm a maw? Umm. A ni le, i pa rawn haw hnu chuan thawm chu la awm tho ve em? Aw, awm tho ve. Tichuan, i an vuak rik khanin Ka nu khan an tih ang te khan a va vaw ri ve ta. Chuan an reh duh chuang lo va, ruah kha a la sur sep sep reng a. Tikhan ih ka pa kha a lo haw ta, chaw kan ei a, ih tap chhakah thlam tap khami ih bangrelah khanin bur Hei Mizo bur kan tih ang chi hi tun hma pawhin thlai chi dah nan kan lo hman thin ang te, tui pai nan te pawh kan hmang thin ta maw? Khatiang ang kha bur kha pahnih nge pathum khatiang vel kha kan dah a ni. Chumi chhungah chuan an lut pek a, an ri reng a tikhan ninawm lutukin an ri ta a. Ka pa khan in awm emai a tia a thing ta ni. Chuan a thing hrep a, tikhan ka nu in mutna te i siam ang u hmiang a tia a, nia naupang ho hi an mut a chhuak tawh ang, mutna te siam ila i mu ang u kan tia, tikhan mutna kha kan han siam ta a. Kha kha kan thlam kha kan han mu ta chiah kha an sawi tak tak mai a, tikhan umm a sawi ta chiam chiam a, ih kei phei chuanin ah ka nu te khan muhil rawh u muhil rawh u an ti thin a, hei ka muhil duh lo kei chu ka hlau Naktukah ka hawng nghal dawn ka ti a, ah mahse ka nu te khan i haw te chuan engtin nge kan awm ang, nau awmtu an awm si lo va, ih buh kan seng thei lo vang an ti ta a ni. Chuan a tukah khan khua kha a lo var a, chu ih tikhanin aw zan Chuanin ka nu leh ka pa kha an ti ti ta a ni. Zanah chuan maw? Aw. A, i Lapui hi a haw daih chuan i kan a awm ngam miau si loh chuanin engtin nge kan ti ang aw an ti a. Tikhanin sawtah Bak puk kawr piah ah khanin vah loh zau ve deuh hi fing khat nge fing ka hre chiang ve lo va, khatiang ang kha a awm a, a piah lamah khanin ka u te ho an awm ta a, chumi an bawk ah chuan tual puk kha ih chawp leh chilh deuhin kan han sual ve leh a, tikhanin khatah khanin kan riak ta, ka nu leh ka pa chu nitin keimahni lamah khanin buh lain an phei ta. Chuan chutah chuanin thawm in la hre zui em? Chumi ah chuanin kan riah pheina ah chuanin hre zui tawh lo ve. Chu chu chumi zanah chuan khati khanin thlam kha a rawn sawi ta vak vak a, chuanin ih thlam a sawi zawhah chuanin ih kan thlam thlang lam pan khanin kelin a hnar a ti phit tuar tuar ang hian a ti phit ta vak vak a, chuanin ka pa in ih ka pa nge ka nu zawk kha ka hre lo va. Mei thingthu khan a vawm zui ta a, chuan zan chu kan mu ve ta maw? Tichuanin nau kha kan awm thin a, kan thlang lampang khutah a thlang daih lampangah khanin Nitin hian lo hi an vat thin a, a ri uar uar a hei mihringin lo kan vat pangngai taka kan vat thawm ang hian a thawm a na ang reng a, han thlir ilangin vaen pakhat mah awm lo va mau tluk tih tur pawh awm miah lo te khan ka ti khan thawm a awm thin. A nih leh in pa te sangha vuk chungchang kha i hre chiang tura kan han ngai ringawt a, hei sawi hi tam ve a. Kum sangkhat sakua leh sawmkua pasarih kum vel kha a ni ta a, khang kha chuan i thil chiang tak chuan i hriat kan ring a, kha kha sawi a tam ve a. I hre theiin min hrilh thei ange? A nia, khami kha i kan pa te sangha vua kha ngaihiin an vaw ta maw? Tichuan riahbu kan sakna kawtah khanin zanah khanin sazuk ki chal pui mai kha a lo kal a an ti ni. Tikhan kha pawh kha a hniak pawh an hmu chuang lo va zingah i Chuanin khami zanah khan a thianpa a mutpui kha satelin a nam a, min nam a ti tlat a. Nimahse kan pa in satel a ni lo a ti a nih chu. Tichuan an sangha vua kha an lo haw hnu tukah khanin Umm kal rawh nghatah dapin ka hruai ang che min ti ta. Tichuanin kan kal ta ih khutah pumah te khanin min kar a lit thuk pui pui chungah te khanin min kar kual a chem pui bo te kha i zawng anga tia tikhanin kan zawng thla a. Ah, a thui tawh khawp mai a sele sih khutah sele sih thlang hliah khan a ni ta a ni. Ih, chuan kan pahnih khanin khami ramri lutukah khanin eh tuma thawm pawh hriat lovah khanin kan zuk inkar vel a. Tun hnu phei hi chuan ka hlau ang reng thin khawp mai a, ka ngaihtuahnaah hian a thi miah ngai lo va. Ih tichuan ih kan pa khanin nghatah kha dap a, eh helai Haulawng kan khaw hnai ram pawh ni tawh lo khutah ih hmun tlang ram daih tawh ih kha a ni ta. Mihring thawm eih pawh hi hriat tur awm lo ah khanin ih Khami lui kam hmun tlang lam kam atang khanin ka hriat dan berah hi chuanin tlangval tleirawl puitling chho tan tawh la va lai ve deuh mai ni hianin ka hre tlat mai nih chu. A rawn zai thlat mau mau kha a rawn sat a ni. Thei a rawn siam a nih chu nghadah a dap ve dawn a niang a ka ti a. Khanin kan pa kha chu nghadah dap tur an lo kal ve niang ka ti mai a. Tikhanin mau kha a sat ri bawl bawl a. Lunglen hmel tawk mai hian a rawn zai vang vak a nih chu. A zai kha chu ka chiang lutuk a hmun leh hmun ang deuh thaw khanin a hriat a. Nimahse a hun lai tak khanin eng hla nge a sak tih kha ka lo chik chuang lo va, ka hre thei chuang miah lo bawk a. Tikhan lo thlen reng reng a awm ta lo va, kan awm ta reng a nia chumi hnuah pawh chuan. In lo nghak ve deuh nge? Kan kal ei i lo kal tur khatiang ang ram reh tawh si ah kha chuan lo kal ve tur awm nia thawm khatiang ang kan han hriat ah kha chuanin Eh, haw mai kha kan tum bik lo a nih chu, kan han nghak ve deuh vang vang a, rei tak pawh kan a ni kan la awm chu maw? Mahse engin lo thlen kha a awm ta lo a, kei chuan eh khatiang a nih takah chuanin ka hlau, ka hlau ve ta rilru riau mai a, i haw tawh ang, eh engmah a awm tawh chuang lo ang ka ti ta, tikhanin kan haw chho ve ta. Hriat si lovin i ti ril ah i hlau tihna a ni maw? Aw, ka hlau lutuk a, ka rilru kha nuam tawh lo ta hrim hrim a maw? A, an sangha vuak laia an thla an buk bula sazuk rawn an buk kawta sazuk rawn kal ringawt te, a thianpa in satelin min nam a tih ngawt te chu U Mawi chuan a rukin lo hre tawh a ni ang. A niang, satel a ni lo a ti tlat alawm. Hemi in nghatah zu zawm ni hi Sunday nge? An rawn haw tuk chiah a nia maw kan kal kha Sunday a ni lo. Aw aw a ni tak chu ni tak chu. Chuan in pa ina lungmawi kawnga vawk a kaih chungchang kha hei mi hian an sawi neuh neuh a. Nang phei chuan i hre chiang riau an tia. In pa pawh kha kan zawt a, a sawi tha vak duh lo a, in pa hi chuan a hlau tih hi chiang reng mai a, a la rei bawk si lo a, kha kha min han hrilh teh. Nia, khami tum kha chu a hlau ve tak tak hianin ka hria a maw? Umm. Hei Lungmawiah hian vawk kaiin a kal thin a, Lungmawi khua te pawhin an hre ve viau ang a, a Lungmawia vawk kai ber hi a ni deuh a, eh tikhanin eh a kal thin a, amah hian a kal mai thin a, eh khami tuma a kal kha eh a enge a rilru tak chuanin Ral muan lohna ruk deuh te hi a nei deuh em maw ni chu aw tihna thinlung hi ka nei ve a. A saw lai tlang dung phei vel atang sawnin thawm kha chu a hre ve deuh reng tawh tho va, nimahsengin an chawl hre reng lo ang khanin tikhanin hetah a rawn kal zel a, sawlai rang te pengah sawn tikhanin rang te peng a rawn thleng phei a, khua kha a rawn thim tan. Ta chuanin a rawn thim thet thet tawh a, ih zo kawng ih hei chhe ve deuh a a kawng pawh hnim bawk si, lei bir ber rah sual palh a lum hlauhawm tih ang kawng a nih lai kha a ni ta a ni. Chuan ih tikhanin he laiah khanin a rawn thleng phei a hnungah khanin rangte pengah khanin an rawn tawng ta hlut a, eh e khai ka hnungah lo kal an la awm ve nih chu a ti a, a thla kha a muang ta deuh a, eh nimahsengin vawk kha kal tha duh si lo ah An ni lah kha rawn thlen phei a awm bawk si lo va, an rawn um phak mai dawn emaw tih khanin ih mahsengin um phak awm ta si lo chuanin a rilru khan rawn thlen phei ang hun vel an rawn thlen si lo kha chuanin Vawk kha chhuih ta zawt zawt a, ih ka chhuih zawt zawt a tia tikhanin a kal tha duh bawk si lo a, meichher te kha ka chhi alh thei bawk si lo a, thim tham lutuk ah khan ka rawn in dap phei zel a, tikhanin umm zawi te te khanin vawk kha kal zel bawk sia ka chhuih dawt dawt reng a tia ih Chuanin helai sawti lai lungchhe ngaw a rawn thleng phei kha lung thil khanin an rawn vawm ta chiam chiam mai ni chu tikhan khawchhung pawh kha luhpui thei lo khanin a hlau lutuk kha a ka tha te kha a khur nasa lutuk a A tia ti khanin vawk kha a thlung ta ringawt a ni chu ramhnuaiah chuan ih ka hlau em mai, vawikhat mah ka kal tawh lo vang keimah chuan a ti ta chuan ih a zanah te khanin zan zanin han la ula ka tih pawh khanin a ka duh tawh lo a ti ta tlat a ih tikhan zing lamah ih An han la thla ta. Ih, amah pawh kha ih zanah pawh khanin mut pawh mut that theih pawh ka ring lo kha, a hlau lutuk kha. Ih, a nuam a ti lo lutuk a, vawi khat mah ka kal tawh lo vang a tia, khat atang khanin a kal tawh lo ta vang vang a nih chu a ni pawh kha. Ih, ih hei ram mi thawm ih te chu ralah te chuanin lo hre thin mahse langin Ih, a tak taka an vawm a, an tih chiam takah phei kha chuanin a hnungah an rawn ti tih phei mawlh mawlh bawk si nen, an um phak thei bawk si lo nen khanin a hlau lutuk a, a tha te pawh kha khur nasa viauin ka ring a, khami zan pawh khanin chuan lungmawiah pawh chuanin. Vawk kai hrim hrim chuanin keimahin ka kal duh tawh lo a tia, a kal ngai tawh lo hrim hrim ta kha mi hnuah kha chuan maw? Umm. A kai leh dawnin nangmah phut deuh zel che nge? A thian dang, thian dang te hi a sawm mai. E e. Ih, amah chuan a kal ngam tawh lo a maw? Aw. A hrehawm ve tur deuh a ni. An zui chhung ringawt pawh saw kilometer thum vel a nia nga. Chumi hnuah ih a ngaw chhe lai ber a, a lung hmun chhe lai ber a han invawm phei kha chu maw thil hrehawm deuh tur a nia. Nia, khami kha chu ih hei ram hi ah ih a lo tang ve nasa viau tawh a, khami tum anga hlauh kha a la neih pawh ka hre lo reng reng a maw a ni pawh hian. Aw, a hmel a hriat theih nihna a mi? Aw, a hlau em alawm. Umm, a nih tak chu. Chu ih sawtah tlang dungah chuanin kan kan makpa hi ih mi khua atangin a lo kal kha. A kal laklawh ve thin bawk si a, a rawn kal hun khanin a zir lo thin bawk a. Tlang dung thlamah khanin hetah enge ih kha hmana kan neih Kuampui. Kuampui uite me mual tawi khami kal thlakna ih lai thuama an thlam bawrah pawh khanin hmuna kha a rawn riak thin ni, a rawn kal laklawh hi. Tikhanin a bulah hianin beng bulah hianin an tawng reng zel mai a, riah pawh nuam lo. A hrehawm em mai a tia riak tura a rawn ih kal a kan riak mai ange a tih pawh kha ih a zan zanin thim tham ah a rawn in pal phei ta maw? Khatiang khanin ih sawti lai phei saw chu ih thil tawn hriat tur hi a awm ve nual a nih chu. Nia, nikum hmasa lawka kan neih pawh khanin I kawngkama lo nei ho ram riak te khanin an hre zing a, amaherawh chu zan tin chu an hre chuang lo a, an hre zing em em a ni. Chuan sawlai saw ram ram mi duh zawng tak ram te pawh a lo ni ve aniang. A niang. A tam ve riau a, saw ti lai pheiah sawnin. Awle, khati kha kan inkawm theih chu a ni a, Pi Ziki. Hun tha min pek avang pawhin kan lawm a, tin inchhungkua i dam taka hlim taka in awm zel theih nan duhsakna kan hlan cheu a, tin ka channel lo entu te khawngaih a min lo like a, min lo subscribe a, min lo share sak zel tur pawhin in khawngaihna, in mipuina ka rawn ngen nawn leh a ni e, ka lawm e.